Awle, Tanhril nula Marinai boral dan thawm thang velah boruak a saisa chho ta nuaih mai a. Nizan hmasa lama Pu Vana channel ah khan mithiam ten an hrilh danin nu pum chhunga naute awm thla hnih thla thum mi vel lek anih chuan an boral hian coffin bird an tih mai angin bacteria ten an bawh nasat avangin naute kha tuiril ah a chang a, dna pawh lak tur a awm loh phah ni awmin mithiam ten an hrilh ni khan a rawn sawi chhuak a. Thuitute ka biak theih ang ang te kan biak chuan a nih leh a chhul kha ih a ser atangin a chhuak pur mai an ti a, naute pawh khat atang khan phawrha tih boral emaw eh khatiang anga suasam kha a ni ang tih ngaihdan hi a awm a tiin kan zawt ve a, tah chuan anni chuanin ih hnuchhuitute lam chuanin coffin bird an tih mai case hi lo google chhin la an ti a, kan google chhin a, coffin bird an tih hi hmuh tur a lo awm thluah a, 17 century te 13 century ah te khang kum zabi sawmpathumna sawmpasarihna ah khan a chutih hun laia hripui len lai chuan ih khangah khanin raipuar thi te khangah khanin coffin bird an tih mai a hi hriat tur a lo awm ve thluah a, nu pakhat chu 17 century ni tain ka hria chutah chuan ih khaihlum raipuar khaihlum ngaihsak lo a rei tak inkhai Naute pai bawk si kha coffin bird khati ang kha a awm tho a ni tih te chhiar tur an awm nawk bawk a, chung chu coffin bird a hi a lo awm a ni. Chu coffin bird a chu hetiang hian min hrilh a, khatia mihring thi a kha a taksa a kha a rawn tawih chho ta a ni. Ih a rawn decompose chho ta a, khata mihring taksa ah khanin tawihah khanin bacteria bacteria kha nasa takin a rawn inthlah pung ta a, chu chuanin ih gas a pumah khan gas a rawn siam ta a ni, carbon dioxide, methane gas tin ih hydrogen sulfide kan tih ang te kha a rawn insiam ta a, khami rawn insiam rawn inhnawh puar khan A kaw chhunga i thil tawih tawh, hemi a gorgan tawih khami nem tawh si ah kha maw a rawn nawr chhuak ta, a chhuahna tur a rawn zawng ta, a serah khan a chhul pawh kha a rawn pawk chhuak thei ta a ni, an ti a ni. Tichuan a ni leh naute kha ka la ti leh ta zel a, naute kha thla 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 engzat mi nge a nih tih kha kan hre thei tawh lo va, ih kan chhui thei tawh lo va, Thla hnih khat, thla hnih thla thum pawh a ni maithei. Mahse, khatiang kha ih an tawih a, khatia bacteria nasa taka rawn inthlah pungin an ei tawih tawh hnu khan chuan a tui ril vek ang an ti a ni. A ruh pawh chutiang anga ruh chang a la ni thei lo hrim hrim a an ti a, chutiang ang chu a DNA han lak tur tak ngial pawh kha a awm tawh lo hrim hrim a ni tih te kha min chhan dan a ni a. Amaherawh chu a bialpa pakhat zawk anga thuthang khan a pawm ve thei tlat lo. A pawm thei lo mai ni lovin chu chu dawt a ni a rawn ti mauh mai a. Hei lo pawi sawi tur tam tak a neih ve a rinawm a, a thusawi chu ngaihthlak hona innei ta nghal ila. Amah nen hian in inkawpna rei tawh em? I kawpna chu a rei lo maw? I kan inhriatna chu rei tawh a, hei kohhran khat te kan nih vang hian. Chuanin mahse a kawp tak hi chu April thla vel khan in ka ring a maw March thla vel. E a la rei lo hle mai a tiraw? A ni leh chutiang anih chuan ah lo inkawp ve ta na nana chu Marinai mizia pawh a hre chiang tu te zinga mi nih rinawm a, amah hi eng ang mizia nge nia eng nge nangma hmuh dan ang hrim hrim pawh kha le. Hei amah chu ri ve deuh phawng phawng, zu duh ve deuh ang chi hi ni mai, chu bak chu sei ngaihna vak ka hre lo. E zu chu duh ve a in ve thin a maw? Umm. Umm umm. Chuan a ni leh naute kha a pai tih kha nangma bulah a tirah a hrilh che nge? A tirah min hrilh lo maw? Umm. A hnuah khan min rawn hrilh a, amah khanin November thla khan thla tawp lampangah khan thla sarih a pai thu min rawn hrilh a maw? Aw aw aw. Chupah. Aw aw. Amah ngeiin thla sarih te chuanin umm Naute che lai vel pawh video rawn thawn tel. E aw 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 aw. Chuanin a dul kha a lian bawk. Aw aw e chutiang anih chuan Pu Vana channel a mithiam tena an hrilh coffin bird an tih mai naute kha thla hnih thla thum mi anih chuan ahh tuirilah a chang anga ih. Tuirilah bacteria hrang hrang ten a bawh nasat avang khan naute kha ih tuirilah a chang vek a, chutiang avang chuan DNA hmuh theih a ni tawh lo. An tih kha chu a dik vak lo i ti deuh tihna a ni maw? Kha kha chu dawt a nih kha, thla hnih thla thum a ni lo maw? Aw aw. Thla hnih thla thum mi ania khami coffin bird an tih ang vel kha chu ka awih lo, thla sarih kha amah kha min hrilh chiang em a maw? Umm umm. Chuanin naute che lai te min thawn thlap bawk a video in, chuanin a dul kha a lian bawk, thla hnih thla thum chu ni thei lo hrim hrim. Aw, thla sarih a nih tawh chuan naute khan ruh a nei tur a ni, ruh te reuh te tal pawh. Amah khan thla sarih i tawh nia rawn ti a maw? Aw aw. E, a nei tep tawh ang tih velna a nih deuh ber mai chu a tiraw? Umm, amah khanin hmanah a sawi dan kha chuanin a in entir thin lai vel kha maw? Umm. January a nei tur ang khan a insawi. E, e, a pum pawh nang chuan a lian tawh tih i hrethiam em? Aw, hrethiam e. E, a lian. Mahse hei kawr lian chi kha a ha zel ta maw? Aw aw aw, chutiang anih chuan nangmah nena in inkawp chhoh ve hun a March April thla atanga chhut chuan thla November thla tawp anih chuan thla sarihna chiah chiah kha a ni tihna ania November thla ah chuan chuan chutiang anih chuan January hi a naute neih hun chu a ni ta mai ta tihna ania. Chuanin chu chu i fa nih thu a rawn hrilh che nge midang fa? A naute a pai thu a sawi a aw mahse keimah kha chuanin A nih te chuan sikhar te kha nghei la tih te khan ka hrilh a maw? Aw. Chu tiang vel chu ni mai. Chulaiah chuan nangmah fa nih i lo ring ve ngawt nge? Umm, i ring ve tawp. E. Tiangin Pu Peka kha a lo kawp thin tih pawh ka hre lo hrim hrim a maw? E, aw aw aw. Chuanin chu ka rawn zawh chhan chu chu maw? Nangmah channel a ni tlatin ka hria a nih loh chuanin leh ka hre lo kha chu i Ka phone pawh khan check a maw? A bo ni khan kan in text a ni chawhma lamah. Chuanin i an ina kal tur ang deuh khan ka insawi a ni. Mahse keimah pawh khan motor ka siam tir a maw? Chuanin amah khanin hei a pu nen Bible kawnah kan kal mai thei a, engmah chanchin a rawn la sawi lo a a ti a maw? Chuanin khami kha a chhungte ho pawh khan ka message an en vek. Police ho pawn an en vek. A pu a tih kha hei Pu John Sanghnuna hi a pu a ka hriat chu ni ta maw? Khami khan engmah ka hre lo chutiang a awm lo a ti sia. Chumi ka rawn sawi chhan chu nangmah kawmna khanin ka hria mahsengin ka hriat chian duh ber chu a nu khan a pu tiin a ko mai zel a tih kha ka hria maw? Khami kha Khami kha aa pu tia a ko thin tih a hriat chuan ngatinge khami khanin aa pu tia a ko thin tih a hriat chuan ka message an en pawh khanin kha paha ngatinge an tin zawn loh le ka ti. E, ka ka investigation kha tlem chuan a muang hret nge maw ni tiraw? Umm, nili bawr vel atang khan min ko char char a police in maw? A nin awmzia chu a. Umm, a ni dawn lutuk. Chuan a ni leh a hepa nen hian pek a nih pu peka nen hian an lo inkawp thin a an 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 inkawp thin tih i hre lo a nih pawn an lo inbe hnai ah an lo inhmel hriat thin a ni tih chu i hre ve hrim hrim tho em? Aih hre lo engmah ka hre lo. A tan hrila a thian kawm thin te pawh ka hre lo. E a ni leh a thi tih i hriat tirh khan a chhawng tawp che em? Chhawng a ke kha chuan in chu a tirah khan a bo an tih kha maw? Ah A nu khain vawikhat mah a riak chhuak ngai lo ti ta tawh. Mahse kha ting te kha dawt a nia. A riak chhuak ngun lutuk. Ka bulah ringawt pawh. Kha tiang te kha a nu khan a zep tlat zel maw? Chuan a ni leh a nu tak kha chu ka be lo a an ni zawk kha ania ka biak kha maw an an ni kha chuan an hre vak lo tak an hre vak lo nge nia an zep pui nasa ve ni dawn chu a tawrh umm an hrehawm em mai a umm chuan an hriat ka ring tlat a ni kei chuan umm a ni leh nangmahna a mizia i thiannu mizia hi maw umm ih inchhut let hian leh khapa a kawp ah an lo khapa in in thian rei tak inkawp ve tawh in nia chu a fa pai hial pawh nangmah fa anga a ngai hial hman ni lo nia chutiang anih vang chuan ih tuna thihna hi engtianga thleng nge ni i rin engvanga thleng nge ni i rin deuh ber dan. A rin dan hi sawi thiam a har maw? Ka rin ve dan mai mai chuanin ka pu peka khanin hei keimah kan thian ho te chuanin hei sugar daddy lo nia kan lo ti vel ta. Khami nupui fanau nei bawk nen a rilru hah khanin ka tiang khan a ti mawn leh awt te kan ti maw? A a nei hnai tawh si nen. Khami kha a rilru hah velin a that a mawn leh te kan tia. Chutiang a han mahse engin amah chauh chuan ti dawn sela mahse Marunai Marinai kha a hrai rui ve te pawh a ni thei maw? A hrai rui chung chuanin a hneh lutuk ang a, hneh thuah chuan. Mahse a hrai rui loh chuanin Marinai chu chu chak ve deuh mai hi nia sa tha. Thingkung lawm pawh thei deuh mai hi nia maw? Aw aw aw. Aw pek a hrim hrim kha i vawi khat hmuhna ti mai la a boral an sawi khan i vawi khat amah hrim hrim kha i vawi khat hriat ange hma chuan i hre fo tawh hrim hrim amah. Ai ka hre ngai lo hrim hrim. E um um ani leh tuna mi naute hi an sawi hi u peka fa nge nia i rin nangmah fa. Ka hre thiam lo chu chu kei kha chuan maw hlawh piang phawt se DNA kan test anih chuan a lawmawm a ni mai DNA kan test anga ka fa nih chuan a lawmawm a ni mai ka ti a. E aw aw aw. Mahse ama bulah chuan ka sawi chuang lo chu chu maw. Aw aw aw. Police te hmaah ka sawi. Umm. Nangmah fa lo ni ta se i rilru a na ngem ve a? Umm na ang. A boral dan hi a rawng em mai tiraw? Umm. Mi chuan i fa nen ring thup asin. Nia. An lo ni mai thei bawk a chu chu nia. Han test theih kha chu ni seng chuan tha mawle engtin tin awm maw? A buaithlak khawp mai. Chu a bo ni pawh khanin motor siam zawhah ka rawn kal ang tih vel khan kan in text a maw? Amah pawh khanin rice leh egg roll te kha min chah a. Mahse kan rei lutuk avang khan current awm lo nen motor kan siam tir kha khawl nen a tih kha a ngai sia maw? An haw tlai leh ta si kan kal leh thei ta si lo a. A tira police in an rinhlelh tirh an lo koh che khan a tira tualthattu nia thu enge thu thang a awm khan maw? Kha khan i rilru a hreawm enge khalai kha i feeling chho engtin nge i ngaihdan tih chho vel kha. A ka rilru kha hei a mak ti mai ang a hah ka sawi thiam lo eng ka pa ngaizan lo nih chu maw ka thiante pawh khanin e i awm dan a dang tih te pawh an sawi a chuanin a bona te pawh ka han zawn pui nghe nghe hei chhungkaw bila an zawn khan maw khatiang te khan zanah kan inkhel zo kha min rawn phone a kan zawng ho a tiang vel kha a ni mahse hnuah khan keimah khan min puh thlu leh ta daih chi. A ni leh khulai MZU a ruang an hmuhna lai hmunah khuan inzawng fel lo hrim hrim a mi? Kan zawng zan chuan aw zawng lo. Anmahni han kalna tur min sem dar maw? A cousin an sem an tih nen kan inphur a kan zawng keini chu veng elo thing hak field lampangah. A ni leh khulai hmunah khan a ruang an hmuhna hmun lai bur velah khan zawng ih A hnua a bo tawh hnu hawtlangin an zawn tawh hnu pawh khan khawilai hmunah khuan an zawng lo hrim hrim a lo ni maw? Ka hre lo chu keiin chu police in min ko tawh reng a khang hun lai vel khan maw an zawn lai vel police ah ka in report char char tawh a kei chu. Chuan police kha chuanin an ringhlel viau che em a tirah khan? Ringhlel lo chu kan message vel an en leh i thawh tan nia kan thil tih te maw khang min zawh vel atang khanin enge min ring lo min ringhlel lo keimah kha chu. E mahse thu zawh fiah reng khan a ngai ve thung ang a. Umm Chuanin a ruang an chhar ni khanin police in min rawn hruai a maw? Ramri kawnah sawn Tanhril mipui ho in min lo chang a. Elo Aizawl Police Station thleng min rawn um zui alawm thenkhatin. E ani tak chu mawle. Elo e chu chu nangmah kha hling tur angin. A kut min thlak khan tum deuh niang aw Tanhril ho khan maw? Kawng te an lo dang a bike te an lo kham a. Oi i rilru hah dawn hle nih chu a. Keimah chiang ka ni lo hei ka thianpa nen kan ni ta maw? Ka thianpa chu thawh tana motor ka siamna ah khan a rawn kal ve a, khami kha a tel ve pha nih chu. Aw aw aw. Ani leh kha kha naute kha a pai lai khan inneih tih velin sawi dun lo mi? Umm sawi lo. Innei dawn neih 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 innei ang che ta che sela i nei duh ngem? A ka hreu re ka chhung te tih dan a ni mai kha chu. Amah chuan mi rawn awm chi lang chu te kha tia maw. Aw aw aw. Mi hriatah chuan hei tual that nih kan hlawh ringawt a maw. Nuam lo tuk elo Mizoram englo ho hianin ka hming leh keimah chu min hria seng chuanin a tih chi loh lutuk heng lai bial ho hian min hre ve deuh hlek a ni mai maw. Mahse tuman ka nin ring lo. Elo police ina hei midang kan veng yma hruaitute tih vel an zawh pawn maw chutiang min ni lo an ti vek tho. A ropui hle mai chutiang min ni lo tih a khawtlangin an lo sawi theih tur khawp a i i nun i lo vawng ve te chu. A ka vawng em em pawh ni chuang lo in maw. A lehlamah veng chhungah te chuan hei zu te kan lo in ve thin a hei hi min hre ve a nge khawtlangah phei chuan chutiang a han tih theih vak a nei chuang lo a ti mai ang mahsengin kan awmna te a lo rei ve tawh a mi hian min hre lar ve ang reng a maw leh mi lirthei siam vela ka chhuah vel hian veng hrang hrang hian min hre ve a i channel pawh ni lo maithei chu i elo Pu Peka khanin Mate tiin a ko thin a chuanin Marina hian a pu ti mai zel a tih kha chu ka hria maw? Khawiah mawni khan tu channel ah mawni khan ka en tawh a, kha mi tak kha maw i a bo a tan hrilh ho ina min koh pawh khanin message ka hmuh vek a, a pu a pu nen kan chhuak mai thei a tih khan maw? Kha mi kha ngatinge a nu khan a hre reng sia ngatinge a pu tih chuanin Pu John Sanghnuna nih loh chuan ngatinge Pu Peka kha an tin zawn mai loh le ka ti mai mai a. An mahni chhungkaw lamin an sawi dan chuan khami lai atang tawh khan Pu Peka pawh kha an lo ringhlel reng tawh a, chuan Pu Peka pawh khan ringhlel tawh a, ih police te pawn thu an zawt fiah ve tan tawh niin te khan an sawi a. Chuan chu a in a boral pawh kha in report tura an tih leh dawn ni ah khan ania Amah pawn a lo in an lo in report tir tawh ni awm maw? Umm. A in report lai vel kha chu kei chu lock up ah kan awm tawh maw? Umm. Lock up ah ni engzat nge awm? A in ang lo zo nuam ah khan zan hnih vel kan riak a maw? Chuanin Aw kan i tih chu tute nen nge? Chu ka thianpa nen chuan thawhtana motor min siampui tu nen chuan. Aw aw aw. Chu nen chuan zo nuam ah khan zan hnih emaw zan thum vel chu kan riak ang. Chuanin min chhuah maw? Chuan Aizawl PS ah khanin a ruang an chhar zang khan min riah tir a, a tuk zanah min haw tir a mahse engin veng chhungah englo su aw haw suh un ti emaw kan haw lo a, tlang nuamah kan riak a. Chuan i min rawn ko leh a hnuah a hnuah chuan Vaiva kawnah zan hnih vel thawnin ka hria kan riak. Umm umm. Kei ai lo tuar nasa hle mai a. Umm a min hruai kual min hruai kual mai. I rilru lo a na ve tawp em chuti lai vel chuan. Umm a sawi tur ber pawh ka hre lo. Ka tawt mup mup ti mai ang. Aw. Ka thingpui pa lah kha hei pui khawsa thei ve an ni sia maw? Aw. Thing hneh lo ang tih kha ka hlauhna rilru te kha a awm ve a. E e pu peka te kha maw? Umm an sawi dan nih chu an hausak leh hausak lo chu ka hre lo mahse ih an khawsa thei a tih vel maw? Khatiang hian mi bank mi kar atang ten ka hre ve a. Aw aw aw. Hei Facebook vela an rawn tih te pawhin comment te hi chak awm thin a maw mahse engin case hi fel phawt se kan tia. Chuanin mahse i tih chhuah pawh maw i chu ka sawi chu a hma khan chu a pu tiin a ko thin tih kha maw an sawi kha khami kha min sawi chhuah tel sak lo maw ka phone ka phone an check pawn i an chhung leh khat te pawn ka phone message an en vek a chuanin police pawn hrilh nghe nghe a i chuanin mahse engate khami ah khanin a pu tih khan pu John Sanghnuna a ni bawk si lo a pu John Sanghnunga khanin engmah chutiang a awm lo ka hre lo a ti sia. I chutia a pu midang a tih dawn chuin chu pa bak chu ni dawn si lo a ka ti maw? Chutah chuan hei khawtlang pawn la pun lo nih chu an chhungkaw bil ang chi chauh khan hman la la maw? Chutiang vel chu nia. A nu i zawh khanin zep an nei tihna a ni mai maw? A tirah khanin keimah Chu min tin zawn awm lutuk chu ka ni tho a, mahse in kha pa kha a tir phat atang khan an tin zawn seng chuanin thil chhui chhuak hma tur a nia ka ti ve mai mai. Aw, nangmah khan bul ngawt mai tiraw? Umm, kei te kha chu min koh te kha chu eh a tur ve hrim hrim ah ka ngai maw? Aw aw. Ni e. Mahse thil zep an nei kha khami taka kha maw kha han thil a ti buai thlak vek. Aw. Chu nia a ni ve tho mai chu chu police hnenah pawh an zep deuh tihna a ni tiraw? Umm. A tirah A nih khan. hmel a niang. Umm umm. A pui ber a nih kha chu i tawrh ve hrep phah a, a pui hle mai. Chuan ka phone te engtin ka tih dawn le an la kawl reng bawk sia. Buaithlak. Kha kha chu investigation te an zawh fel hnuah chuan pe i va dil anga maw? An pe let ve mai ang che. An zo fel phawt che. Tunah han tunah han ani leh an han zo fel tawh a, i pek a ni tih an han tia boruak an awm chho hian i lawm tawp em? Pakhatah ka lawm a, pakhatah ka lawm lo. A thi hma lutuk kha maw? Aw. E. La thi lo seng chuanin amah kha la thi lo se la dam ve seng chuanin ka ti ve deuh mawle. E amah kha i hmu ve chak hrim hrim in. Aw. Umm. Amah kha va hmachhawn a engtin emaw tak tihna duh tih te pawh i duh ve deuh em? A ka hre lo le kha chu la dam seng chuanin le Ka hre lo le kha chu ka sawi thei lo. Umm umm. Marina i a nghaisak dan kha a khan i rilru na nge nia? Aw. E. Hei inthah pawh inthah dan pangngai chu awm ve ti mai ang. Umm umm. Mahse khati lutuk a insawi sak kha chu maw? Aw. Tu chhungte tan pawh na vek dawn a maw? Umm umm. In inpawhna chu thuk ve hle tihna a nih chu a tiraw? Umm. A ka thian dang te pawn an nel a maw? Aw. A nih tak chu mawle. Chuan hemi thihnaah hian mipuite hriat tur ei duh leh an chhungte pawn lo hria se maw? Chhungte na lo hre ngei ngei se i tih sawi tur i neih chuan. Nia, sawi duh chu tam khawp a maw? Mahse in a tlangpui a, ka ngaih pawimawh ve deuh chu tiang tual thihnaah hi chuanin zep nei loin thil hi engkim hi sawi tlang thin ila. Chhan chu hei ah tuar lo turin kan tawrh phah hnem lutuk a maw? Chuanin entir anin Pu Peka kha la dam se ka ni lo ti tang tang se, zep ta tlet se keimah kha min kawk daih dawn a tikhanin dam chhung te pawh lung in ka tan phah thei a. Ka tiang chiah khanin chuvang chuan thu dik tak hi sawi thei hram zel ila. Nakin zelah pawh tual thihna te pawh la thleng thei midang chhung te pawh a ni tho. Thu dik tak hi sawi zel thei la ka ti. Awle, khati chin kha ni ta se, he case ah hian mak ang reng deuh chu naute DNA hmuh zui tur pakhat mah awm lo tih lai hi a ni a. Coffin bird anga pawh zui mai tur hian video ka post hmaah gynecologist doctor kan rawn chuan naute chauh kha lo chhuak ta pawh ni se a chhul kha chu a chhuak tel ve thei lo hrim hrim a ni a ti mauh mai a. Tin naute kha thla hnih emaw thla thum mi vel lek a nih chuan tuiril ah a chang ang a, chuvangin a DNA lak zui tur a awm loh phah aniang tih chungchangah pawh khan gynecologist doctor hian he case ah hi chuan thil theih loh hul hual a ni. A chhan chu naute kha thla sarih mi a nih tawh a, pumah hmuh theih khawpa chet pawh a che vek tawh nih chuan tuiril a chang vek tur chuan ruhrel chang tha pangai a nei vek tawh a, amah kha a mature tawh a ni a ti tlat mai bawk a. Tin nimin tlai lamah khan Tanhril veng tharah Luvun leh Samvun ni awm tak chhar thar a ni a, hei hi police ten an va la nghal bawk a ni. Engtin tak he case hi kal zui zel dawn ni maw? Rinthu bak sawi tur a awm rih tak tak lo a, tin he case hi rin aiin a la kal thui dawn chauh a ang ta riau mai a. Engpawh ni se, Marinai bialpa pakhat zawk anga ngaih hian a tihsual ni miah lova amah mai ni lo, an chhungkuain rilru lam nghawng dawr khawpin an lo tawrh phah nasa hle tih a lang reng mai a. Tin, Pu Peka nupui fanaute pawn an tihsual pakhat mah tel miah lova a tuartu ber an lo ni ve reng thei bawk a. Chuvangin Marinai chhungte lam pawn zep nei loa thudik engkim chhoh sawi tawh turin leh tharum thawh zawng ni lo danin rorel hun hi nghak tlang hram hram tih ang u khai.